Taimakna leh chhelna hian mihring chu kan nih phak bak min nih tir thin, Renuka Arati atang hian a chiang. Bengaluru khawpui bulah khuan Gopasandra thingtlang khawlian lo tak mai a awm a, Renuka hi puithiam fate pathum zinga a naupang ber a ni a. A pa hian sum lak luhna mumal a neih lo vangin retheihna chu a pian tir atangin a hriat nghal a ni. Lo atan ram acre khat bawr vel an nei ve a, mahse thlai china tlak a nih loh vangin a pa leh an unau thum chuan kut an dawh thin a. Hetiang lai hian pawisa a la van avangin kut dawhte hnenah chuan eitur leh thil dangte an pe tlangpui thin a. A pa chuan an kut dawhna atanga mi pek khawm chu hralhin chumi hmang chuan ei leh in sil leh fen te an nei ve hram hram a. A ute pahnihin lehkha zir tura Bengaluru lam an pan hnuah phei chuan Renuka hian school kal pahin a pa chu a pui a, an huanah chuan ran vulin inchhung khawsakah a nu a pui tel bawk a, kut a dawh bawk nen kum 12 mi ni chungin a ko a rit khawp mai. Ran an vulh rei hnuah chuan kut dawh ngai lovin an khawsak a kang ve deuh a, a pa chuan Renuka hi zirna chhunzawm turin Chikpet lamah tir ta a, Hostel-ah vawmin zing dariat leh zan dariatah chiah chaw an ei thin a, a bak chu ei tur an sem ngai lo. Pawisa a neih bawk si lo vangin a ril a tram thei hle. Hetiang lai hian Sanskrit leh inneihna lama an chin dan phung te a zir thin a. An chhe velah inneih an awm chuan a thlawna chaw ei turin chunga thiam thil hmang tangkai chuan A aia pawl sang zawk te karah a lut ve thin a. Inneih leh puja a a kal theihna turin a u te chu a thawmhnaw suk sakin an pindan te a tihfai sak thin bawk a ni. Pawl sawma zir thlengin an school fee tuakna atan zirtirtute chuan in lamah an chhawr thin a. Thleng sil atanga in tihfai te thawkin high school a kal lai atangin inhlawh fa chungin lehkha a zir thin a. Kum khat chhung chu vun natna nei putar pakhat ta enkawl a, nitin a bual a, a taksa damdawi a chulh chhuak vek a, chumi hnuah chuan school a kal leh chauh thin a ni. Lehkha lah chu a thiam thei lo em em mai lehnghal a, a sawi danin lehkha ziraiin engtin nge chaw ka hmuh thei ang tih ka ngaihtuah tam zawk a, hostel-a kum thum chhung ka awm lai khan Lehkha zir lam chu a lang vak lo a ni, a ti. Matric-ah Sanskrit-ah chiah pass a, chutah a pa thi avangin zirna chu a chhunzawm thei ta lo bawk a. An upa berin nupui a neih tawh avangin a nu leh farnu te enkawl a ngai a, an khaw lamah chuan a kir leh a. Kum 15 mi lek ni chungin inchhunga pa ber leh eizawngtu nihna chu a kutah a tla ta a, hnathawh a ngai tawh a ni. Algodi-a thil siam chhuahna hmunah a thawk hmasa ber a, kum khat chhung vel a thawh hnuah chuan plastic an sawngbawlna hmunah leh vur siamna lamah te a insawn kual a. Chumi hnuah chuan Adlabs company-ah hmun phiatin a lut leh a. Kum thum chhung a thawh hnuah hnathawk dangten bungraw chhe relh an chin avangin a lut ve ang ti hlau a, a bansan a. A hnu lawkah heng hnathawk hlemhle te hi man chhuah niin ban an ni zui ta a ni. Thil siam chhuahnaah hian a hna tlawm bera ngaih chi a thawk a. Adlabs atanga a ban hnuah bag leh suitcase siamtu company lamah helper-ah a thawk leh a. A hna chu thil siam chhuahna atanga dawra bungraw thiar niin helper atangin sales person-ah te a insawn thei a. Renuka hian hetiang lai hian thla khatah cheng tam a la hlawh lo va, a sum deh chhuah chu a nei khawp mai bakah khawl tur tlem azawng a nei ve thei a. An dinhmun a kang tak tak thei lo a ni. Bag siamna company-a a thaw atanga rei vak loah bag leh suitcase siam dan hi a thiam vek tawh a. Mahniin company din ila mi hnuaia thaw ai chuan a hlawk zawk ang tih ngaihdan a nei a. Amaha sumdawnna kalpui turin a bang leh ta a. Bengaluru-a thir sakawrin bag leh suitcase ṭhuisak duh tan pan theih ka ni e tiin a au kual ṭhin a. Mahse mipuiin a ṭhuisa company kut chhuak ngei mai an duh zawk avangin a mimal eizawnna chuan hlawk chu sawi loh a pawisa khawl sa cheng sing thum bawr vel a hlo a. Hmasawna a inhriat laiin a ngaite bawkah a kir leh ta a ni. A unaupa kha security guard hnathawk a nei a, Renuka hi hna a hmuhsak thei a. Security guard hna chu thla khata cheng zaruk bawr vel hlawhin a thawk leh ta a. Hei bakah hian coconut lo tura thing lawnah te a inhlawh a. Kung khatah cheng 15 zel hlawhin ni khatah thingkung 20 bawr vel te a lawn hman a. Chu chu a sum hmuhna a ni. Kum 20 a tlinin nupui a nei a, an khawsak erawh chu a kang chuang lo. Security guard hna hian khawi lamah min thlen dawn lova inhriatna a nei vangin hna chu thlak leh a duh a, driver ni duh a ni. Mahse lirthei khalh a thiam lova, zir turin zirna man a nei lo bawk a. An mark pahnen atanga pawisa pukin an inneih zungbun chu a hralh a. Lirthei khalh zirin driving licence te a nei thei ta a, driver a ni thei tawh. Lirthei a khalh hmasak ber ni ah chuan a bag zawnga lirthei a hung tha tur chu gate a su pang mai a, driver hna chu darkar tam pawh a thawk hman lo. Ban niin security guard hna bawk a chelh leh ta a ni. Hetiang lai hian a beidawng ve khawp mai. Temple ah kalin inthawina a va nei a, an Pathian te chu engvanga a laka that chhuah duh lo nge nih tih teiin a va chhuah chhal nghe nghe a ni. Security guard hnathawk chung hian lirthei khalh tur erawh chu a zawng reng a, taxi neitu pakhat ta tawng fu a, I lirthei hi min khalh tir la, ka thiam tih ka lantir hma chu hlawh min pek a ngai lovang, mi nghah man leh a chuang bang keiin ka ei ve thung ang tiin a lirthei khalh chu a va dil ta hial a. Taxi neitu lah hian a mi chhawr duh tak tura hmu fuh te pawh a ti thei awm e. Lirthei sut palh chuan tlanchhiat nghal vang vang tur tih te chu an infuih thin dan a ni. Lirthei khalh hi a zei lo nasa mai, jam kam tur atan lung a phur teuh thin a, awia a din veleh lung nen rang takin a tlan chhuak a, a ke hnung lam a va kam thuai thin a, hnung lama lirthei tawlh tur chu a va veng ta thin a ni. A duty tawh lo hnu zan lamah lirthei khalh chu a zir ta zel a, a hun rem dan te leh awia tawlh lo tura a din thei dan tur te a zir a. Tunah chuan lunga kam pawh a ngai tawh lo va, inrin tawkna pawh a nei ve tan tawh a ni. Tum khat chu Gokarna ah mi a va thla dawn a, a zam em avangin lirthei chu a khalh chak ngam lo va. Mahse rin loh tak maiin a mi phurh te chuan driver tha leh accident hlau angin an hrilh ta thung a, lirthei khalh lamah hian mahniin rin tawkna te pawh a nei ve theih phah ta a ni. Kum li chhung chu transport company ah a thawk zui a, mihring phur bakah hian ambulance in ruang an phurh te a phur chhuak thin a, India ram hmun hrang hrangah ruang 300 bawr vel chu a phur ve hman a ni. A nupui kha puan ṭhuina thawk niin a tirah helper angin a ṭang phawt a, puan ṭhuiah kaisangin thla khatah an pahnih hian cheng zakaw bawr vel an la lut ṭhin a. An inneih aṭanga kum ruk hnu velah Renuka tan kawngka a rawn inhawng ta a. Transport company dangah insawnin mitthi ruang ni lovin ram dang khualzin te a phur kual ṭhin a. Ram dang mite hian dollar-in pawisa an pek belh thin avangin thla rei lo te chhungin chung an pawisa pek chuan kum li chhung vela a pawisa khawl chu a pel nghal der a. Ram dang khualzin phur chu tha dawn hle hriain kalpui a tum ta a. An pawisa neih zawng zawng hmang leh midang sum rawn thaw hmangin City Safari an din ta a ni. Pawl sawm pass chhuak lo, sap tawng pawh kawi khat thiam lovin company an nei ta chu a buai hle ang tih hriat thei awm e. Ram dang mi a phur te atangin sap tawng a zir chawp a, sap chanchin bu a chhiarin a inzir tha leh a, sap tawng pawh bo lohna tawk vel chu a thiam pha a ni. Company an din takah chuan a neitu chu manager ni tur a nih laiin Renuka hian driver atangin a tan thung a, Mi dang chhawrna tur a nei lova, lirtheiin a daih lo bawk. A sumdawnna a kal tluan hnuah a huang zovin lirthei a lei belh a, driver ruaiin manager a tang ve ta a ni. Hetiang lai hian Indian City Taxi Company chu an tla chhia a, Renuka tan lei theihna remchang a inhawng a. Mahse company in leitir leh indawr dan engmah a hre lova, Mahni inhai kaw chawpin kum 26 ah khan cheng nuai ruk leh si ngaiin chu company chu a lei ta a. A lirthei lei tawh zawng zawng chu a hralh vek a ngai a. Chumi pawisa chuan company chu a lei thung a ni. An inrem dan chuan Indian City Taxi lirthei 35 chu a enkawl ang a. Thlatin an company hlui hian lirthei pakhatah cheng 10,000 an hauh thung ang. Lirthei 35 chuan cheng 35,000 a pek chhuah a ngai dawn a, a risk a sang hlein a hria a ni. An company hming chu Parvasi Cabs tiin a hmaah an company hming a chawi tir bawk a. Chu company rawn dawr hmasa bertu chu Amazon India a ni a. Chennai-a office an bun hnuah bungraw thiar kual turin Renuka company chu an rawn bia a. Renuka hian sumdawnna a zauh thei phah ta a ni. Mahse company lian te hian thla thum danah te, thla ruk danah te chauh an hlawh an pek chhuah thin avangin Renuka hian company a leina a inremna lo pe turin loan a lak te a ngai ta zel a, chhun leh zan pawh sawi lovin hna a thaw tul a ni. Amazon nena an thaw dun hnuah hian company lian dang Walmart, Akamai, General Motors leh dangte nen te pawh an thawk ho hle a ni. India rama Uber leh Ola te a rawn luh khan transport company te chu an tla chhe sup sup mai a. Renuka hian an company kalphung chu her danglam a ngaiin a hria a, lirthei an lei chu driver te hnenah thla 36 chhung an khaltir a, driver te kutah lirthei chu an dah a, driver hian a man pek tlakna turin sum an thaw ve thung a. Uber leh Ola te chuan he an kalphung hi a tibuai ve thei ta lo a ni. Kawng dang dangah sumdawn a zauh zelin a naupan laia kut dawh thin kha kum 30 hnuah chuan cheng vai bel chhe zat chuang a nei tawh a, millionaire a ni daih tawh a ni. Renuka chuan taimakna leh chhelna hmangin engkim hmachhawn ila, remchang rawn inhawng chu lo zuan chat ila, hawikir leh tawh lovin theihtawpin hma lam pan bawk ila, chu chu hlawhtlinna kalkawng chu ni maiin ka hria, tiin a sawi.